Japan rama khopakhat otsuchi kho hi khopui nuam tak niin Pacific tuipui thlir theihna ania chutlang pakhata chuan phone manna telephone butlui rongwara chei adinga a chhunga chuan phone hlui adum pakhat da ania tin thir dokan da ni bok dokana chuan lekha bua oma an phone da hi engnen ma an thlun zom lawa ma se mi sang tam takin an mangai te biak nan he mun hi an mang thin ani eng number ma an dai lawa tunge lo bedon po an shelo ma se anin bia a chang chuan thu soite a chang chuan mitui tla chungte in anin be thin ani he room tereu te mi tam tak mitui tila tu le mi tam tak lo hnem tu ni bok hi Japan tong chuan kazeno denwa ti ania khovel chuan dawin phone tina shelar thungani kumsang ni som khan Japan rama huanen kol tu pakhat itaru sasaki chu a unau pa chuan kan sarwangin a boral sana an pani hiam no pan lai tanga inzui chot ni in anu patnu thlengin an khosadun ani a unau pa boral thut chuan sasaki chu a thong hlea sasaki chuan a unau pa chu shiltur alanga hlesia a unau pa thina chu atuar thiam theilo a in hnung lama huana chuan a unau pa biak theina tur phone buta siama heta hian phone lui pakhat ada tin thir dokan pakhat ada bokani chuta athu soite chu thli in lenin a unau pa chuan lo hre theyangin angaya chutiang chuan nienga mozat a unau pa bia chuan huna mang thina mi hriat po a hloem em lo amai ro chu kumsang ni som pakhat March thla khan Japan ram chuan chiat na rap thak tak mei tsunami chu tuarin heta hian Japan ram pumpuya mi singkhat sang riat vel an thiangai ania Sasaki te chenna otsuki khuwa hi khote takte ni in tuipuya tangin alo sang vak lo bok nen tsunami chu aturna sa ber pol an ni an khomi cheng za som vel chu chinhriat lovin an bawa an hmangai le an chung khate chutia tuin chinhriat lawa alen bo ta mei chu mitam tak chuan an tuar thiam lawa trana chuan an khuwa ro rel ani adam chuna te po chuan anom dan an hreto lawa midang chuan thia an dam chan chu an van nei wangani ti bak soi turan nei lo dam chuak ma sela an lo makim lawa an chhungte boral ta chu an ril ru anom rengani hetianga lungai nain an khuwa thla zar lai mitam takin an chhungte an sun lai tak hian an khuwa chuan mi pakhat Sasaki an ti chuan mithi to te biak theina tur phone biak na hmuna siam ti chu hriat lar tran ania an kho bo ruak zong zong nen ngai ven tu po an tam hle heta tang hian mitam zok chuan Sasaki phone bu chu an hriat pha a khomi puite chu Sasaki bula chuan lokalin an chhungte an ngai em te chu biak an du thu an hril thina Sasaki a milung leng ve bok chuan lo hnemin chu a phone bu chu alo man tir thina ni mang tu an tama chu phone but po chu alar zual zela puitling mai ni lo no pangthengin an chhungte boral ta te betur chuan Sasaki phone biak na siama chuan an kal thina a thenin an chhungte thalak te an kenga a then la engma soi theilawin an trapa a soi chhunte la in thutaman soi theilo an mit tui chu dan rual lawin atla thina ni he phone bu chunga an thu soi thin te hian ril ruak khoi hlea an chhungte thi to chu zone te zotin khonge yom idam thaem min la siem min ngai vem ti te ania hei mei ba ka hian an chhungte po chu an chanchin te an hril ve thina in kha kan sa zo to sin I ui te khan alo la ngak reng che ania thei top ka lo chuanga amai ro chu nang point min lo hre ve reng ro ti te ani thina ni hei mei ba ka hiam kopui nei te hlei hlei hi a khongai thak om an nia thuthluk na an siam te an han hril ve thina om to lo mala kan fa te hi thei to pin ka lo en ko lange kala thei ngil lo che ania ti te ani hei hian an ril ru hana te chokin mitam tak chuan chin thana an neya kar tin kal thin enge moza ta noma a then thakhat dana a thenero kum khata voi khat bak an kal lo ani
chutia tlo tu an punzela wang chuan chu phone but chu mi tam tak tan chuan damna hmun ania minung le mi thi to te thlunzom tu ania wangin mi tam tak tan chuan an ril ru phor chuan a hmun ani ve bok kum khat chung hian tlo tu mi sing thum chuang an oma Japan ram mai ni lo US China le Europe mun sang sang atang te in tlo tu nei nga sot le ani rin lo dawin hewin phone hian fakpo a hlo hle a rirulam zirmi te hi alom perte singa mi ani hetianga mi te har satna alo chok the hi an lom hle a an rilruna ber anom chuan an taksa lampoin thatlama pan thin an ti ani he khovela thil boi thak ber mai in thi san hanin nem chu a har ve ti po a hrechiang ber an nia chutiang nem thei tur telephone booth Japan rama alawom hi an lom hle ani hemi nuwa hian Japan rama phei chuan chin thana an neya Japan horin dana chuan mishing te kan thi hian kan tharau hi khovela hin a cham bang thina a big takin ngatlok nei lo athi sar thi tengat phei chu an tharau te hi he khovela a om rei bi kani an chhungte le an mel thria thate an tlo thina hetiang ani awang hiam he khovela nungdamala om te chuan an thana hian ei turte an da sak thina ni hei wang hiam sasaki telephone but po hi alar hle ani tuna chuan khovel mun sang sang ami te chuan win phone hi thina pialama mangai na alom rengani ti fin fiana nan manga thina hian min then ma sela mangai na ero a then sang theilo ti fin fiana ni he phone but tlom te hian miril ruha alo hnema mi tam tak tan chuan damdoi aya hluzok ani an theom torna an ma ni chawin anom loti hriat bui tu ania thlamuan tu ani chuin phone chu atira an din na hmuna tlang chunga chuan ngoi rengin adinga mi zongzong ta na in honga mi har sat na ngai thlaturin engtik lai pona in ring renga mi lungai na lo hnem chu a hna berani he phone hi mang ve ta la Tunge biakang enge i soyang soitur nga tak tak alo ngai thlatu te zinga inom ve karinga soidu te in nei chuan comments lama lo soidonia he channel hi ingai na zong ni chuan milo like in milo subscribe sak vela tin atulanga milo thedar sak turin kan han ngen bok che ani itan thubeng wa thlak tak tak kan lo ti chuak zelang